hmunah hian hei Lai district chhunga awm te chuan kan hre vek lo mai thei a, marawh chu mi hawi zau deuh leh zin kual nasa te chuan kan hria ang a, hruite zawl khaw bul lawka lungmak hmunah kan awm mek a ni. Hemi chanchinah hi tam tak chuan kan sawi tawng kha kan hre lo va, chuvang chuan hei Vawiinni-ah hian kan hriat theih dan tur ang te kan han chhui dawn a ni. Tuna kan hmuh khi hruite zawl tui dang chhuah veng a ni a, khiti tang khian kan han chhuak a, lawngin lawng pahnih kan hmang a, tihian tuipui chungah kan kal chho vang vang a, kan kal hun lai hi tui a lian lutuk lo va, a kuang pawh a zau lem lo va, tin a thuk lam te pawh hi a thuk lutuk lo va, eng emaw chang chuan kan lawng hnuai leh lung han intauh chang te pawh kan nei a, chutiang chuan hei tuipui cham dur mai a tikhian tuna kan hmuh ding lampang a hi Mara ram a ni a, tihian a lehlam pang chiah kha Lai District Council, Lai Autonomous District Council chin a ni a, chutiang chuan lui hian min dang a ni. Tichuan hei lung mawi tak tak te kalkawngah pawh hian a awm a, heng te pawh hi a mawi em em mai a, han hmuh a thla han lak pui te pawh a chak awm viau a, amaherawh chu kan kalna tur lung mak hmun a kha a la nih loh vangin tiang an kal zel a. Khi tilai a var a vo te khi kan hmu ang a, ding lampangah khian cross a ni a khi khi a chhak lawkah hian lungdar khua a awm a, chu chu Mara ram a khaw pakhat a ni a, an ni hian lungmak chanchin tun hma atanga he thil lo awm dana te hi an hrechiang niin kan kalpui te hian an sawi a, tuna hei hetilai hmun kan panna a min hruaitute hi an VC Hruaitu zawl VC te leh ULA advisor te tin VCP te an ni a, tihian an ni kaihhruaina hnuaiah lawng pahnihin lungmak lam kan pan mek a ni. Hei tui hi chuti lut takin a khauh lo va, marawh chu suar hi panga vel kan su a, eng emaw thenkhat phei kha chu suar kha a lo chak ang reng a. Kan thiante hi keini chuan ai hian an lawng hiat teh deuh a, an han buai deuh nak nak a, marawh chu tluang takin kan tum ram te kan han thleng a, kan tum hmun lungmak awmna ti hian kan pan chho zel a, minute 45 bawr vel lawngah hian kan chuang a ni. A hlauhawm lo a, kan lawng khalhtu te an thiam khawp mai a, tin lawng hi engine hmang a ni a, khawl a hmang a ti hian an khalh thiam em em mai suar a han kal dan te chutiang chuan an buai lo reng reng a, tin tui chhung atanga lung rawn pawh chhuak lai te an hria a, chuvang chuan a thuk lai zel min pan pui a. Hei a ram hi a mawi bawk a, kan cameraman Enos-a te pawh an awm mai mai thei lo tihian thla an la reng mai a, tun tum chu nula thla aiin ram thla a la tam zawk dawn a ni. Hei kan hmuh ang hian lung mawi tak tak mai a lo awm chuah hlawm a, a kil lehlam lehlamah tiang hian a kha tawkin lung nalh tak tak mai zeh mak tak tak a lo awm a, heng te hi nakinah Hruaitu Zawl VCP te kan la kawm dawn a, chung hunah te pawh chuan la hriat chian te pawh tum ta ila a tha awm e. Hei a ram hi a mawi khawp mai a, thing leh mau te pawh a la tha a, tuipui kam tuak lehlam lehlamah hian hei lung bang ti hian a awm a, a chungah hnim a to a, mawi danglam tak maiin heti lai hmunah hi a awm a ni. Tuna kan kalna hi chhim tuipui kal zela kha a ni a, ferry te pawh heti lai atang hian an pan ni te pawn an sawi a ni. Marawh chu hun chu a duh rei khawpin a rinawm a, lawngah kal vang vangin ferry te pawh a thlen theih a ni awm e. Hei kan hmuh ang hian lung zu mak tak tak mai a lo awm a, heng te hian mit a ti tlai khawp mai a, kan hawina lam apiangah thla lak tur tam tak mai a lo awm a, duh ang tawkin kan camera man te leh kan kalpui te hoin ti hian thla an han la a, social media te pawh an la rawn pho chhuak zel dawn a ni. Ah tikhian hei lung bang mawi tak tak mai ah a awm a, a zia nei deuh ni awm ang a lang te a awm a, tin a then hi chu mihring siam chawp ang tak tak te a ni a, marawh chu mihring siam ah pakhat mah a awm lo va hengah hian heng luipui lian ina ah thing kung lian pui pui. A rawn len thlak te chung ten an deng a kum tam tak chutiang chuan tui lian an tuar a, chumi avang chuan hetiang ang hian zem nalh tak takin a rawn chhuak ni awmin an sawi bawk a ni. Hei tunah hian kan thleng ta a, lungmak Castle of Beino an tia chumi hmuna chu kan thleng ta a, hei a mawi khawp mai lawng te pawh ang a. Tuna mi phei hi chu hei Titanic te pawh kha ang lek lek a ni. A mawi em em mai a, lui atang hian a mawi leh zual in a lang a ni. Nakinah a chungah te khian kan la kal dawn a, a theih ang angin hei drone te pu hruai te ten an keng a, a chung atang te pawh chuan kan la thlir thei tur a ngai ta ila, a mawina te a ropuina te hi keini lai district mipui te hian kan humhalh a pawimawh tak zet a ni. Ral lehlamah te hian hei sangha mantu te ah sangha man te an lo awm a, mara chu kan kal lai hian sangha an la man lo a ni awm e, lei tur te kan han dil a mara chuan lo nei lo remchang hlauh mai a, a pawi hle a tihian a kam lehlam ding lampang. A saw Mara ram a ni a, heti lam tuna kan awmna lam a hi Lai district lam a ni. Tunah hian hei kan hmuh ang hian nichina lawng atanga thla kan lak a kil ah bang nalh tak tak khawva kha a chungah kan han lawn ta a ti hian lung a lo awm khup mai a, heng te pawh hi ih a mawi em em a hei a karah hnim a to a mawi awmze nei takin mawi tak takin a mawi em em a ni. Tunah hian hei Lai district chhunga awm te chuan kan hre vek lo mai thei a, marawh chu ih hawi zau deuh leh a zin kual nasa te chuan kan hria ang a, hrui te zawl khawbul lawka lungmak hmunah kan awm mek a ni. Hemi chanchinah hi tam tak chuan kan sawi tawh ang khan kan hre lo va, chuvang chuan hei Vawinia hian kan hriat theih dan tur ang te kan han chhui dawn a ni a. Tichuan ka bulah hian Hruite Zawl VCP Pu Lalrammawia a awm a, ani hi heti lai chanchin te hre chiang ber tura kan ngaih a nih avangin heti lai kan han tlawhah pawh kan hruai thla a. Tichuan ani hnen atang hian nakinah thu heti lai chanchinah hi hriat kan tum dawn a ni. Tichuan vawiin ah hian Hruite Zawl atangin lawngin kan han kal a, minute 45 vel lawngah kan chuang a, tah chuan heti lai hmun hi kan thleng a ni. Pu Rammawia chibai le. Hei lungmak tiin keini district ah chuan kan hre lar hle mai a, thenkhat chuan lungmawi te pawh an ti a, hei kan han kal a a lung awm dana te kan hmu a, a mak khawp mai a, hemi chanchin ah hi hriat chian te kan han duh deuh a, i theih ang ang a min han hrilh kan han ngen bawk che a ni. He lung a hi engtia lo awm nge tih leh a awmna hi a rei tawh em tih laiah kha hetiang ang taka mawi leh dang lama a awmna hi engtik kum atang khan nge ni ang i hriat theih chin. Min han hrilh la. Hei hi Lungdar ramah kan MTP hruaitute Innovate kha District Council la hruaitute kan MDC te nen kan en ho tawh a. Chutia Lungdar lam MTP hruaitute min hmuh danah chuan British leh Japan indoh laiah Mei lawng a nia, khami mei lawng lo chho kha helai hmunah hian ka tan a hriat awm ni e an ti a, chu chu kan hriat thei ang chin a ni mai a, tichuan. Chu chu ngarawh lawkin British hun laiah khan heti lai hemi lui dungah hian mei lawng chu a lo kal ta, chu chu heti lai hmunah hian a tang. Aw, tang in an sawi ta a ni. Aw, chu chu a chhuak leh tih thawm pawh a awm tawh chuang lo a. Chuang lo. Chu chu a ni leh. Lo ni ta sela khal lawnga kha a ke them emaw eng emaw a sul hnu hlui emaw hmuh tur a awm zui em? Chutiang pawh chu engmah sawi chu awm tawh chuang lem lo a. Aw. Hemi lungdar khuan din tan tir ah kha chuan helai hmunah hian tel kan hmui rim te pawh an lo hria ni awm tak a ni. Lung atanga rawn chhuak. Aw aw. Chuan meikhu lo zam te pawh an hmu thin a ni. Tichuan eh parva hei pahnih nu leh pa maw? Aw aw. Hetiang te pawh tlai lamah hian an lo thlawk thin an ti helai hmunah hian. Chu chu an sawi dan chu a ni mai a. Chuan lehlam ral khulai lawkah khuan eh an lalpa thutna eh a rorelna eh dawhkan vel te pawh a thutna vel te pawh a awm an ti a chu pawh chu hei keini kan va en kha lo a eh kan vawikhat kalna a ni mai a khami chanchin he story ang deuha an sawi chanchin kan hriat theih dan chu a ni mai maw a piah lam kha inchhui leh intih vak kha awm tak si lo ah chuan a chanchin tlangpui te chu kan hre em em lem lo a. Umm a ni le heti lai hmuna hi rawn tlawhtu hi hemi keimahni Lunglai district chhung bikah hian kum khatah te mi engzat nge rawn tlawh thin ang. Kan lai district ah hi chuanin an awm ve reng a eh group ti mai ang pawl hrang hrang. Department hrang hrang maw PHC tih te, PWD tih te, khatiang ho leh District Council tih te pawh hei DRDA tih lampang te pawh an lo kal thin a. Tichuan Lunglei lam atang te pawhin PWD ho a vei hnih vel an lo kal niin kan hria maw. Chutiang chuan hei hmun district hrang hrang atang pawhin an lo en thin. Aizawl lam te an lo kal an awm tawh em? Aizawl lam atang chiah hian ka hre lo a, ka awm lo hlanah an lo kal tih lo chuanin Aizawl lam chiah hi chu ka hre lo. Lunglei chin hi ka hriat chin chu a ni. Aw, a nih leh hei kan han en ta a, lung tam tak hi a kawt chek chuk mai a ni. Mihring leng te pawh a ni a, heng te hi engtin enge a nih mihring na ah khat mi British hun lai ah khan an lo ker thin nge niang a, heti lai. Lui lian ina a siam khati lai takah kha enge ni in hmuh dan. Tui hi tui lian ina lo siam tawh thenkhat te pawh awm tho chuan a rinawm a. Chuan a tlangpuiin an sawi na chuan a thlang lawkah khuan a lung pang ah tukverh ang deuhin a lo awm a. Chu chu a tukverh a ni an ti mai a. Tichuanin Chu chu lung vek maw? Aw lung. Lung atanga hetia lo kawp vai awm a ni. Aw aw. Chu chu kan en thei ang an nakin a. En thei ang. Aw. Chuanin hemi piah lawkah hianin an lalpa thutna a awm an ti leh a. Aw. A khawi lai chiah hian nge awm aw tih kha ka hre thei mai lo a. Chuanin an inbualna a tia tuikhur tanki pawh a nei e an ti a. Kha kha a khawi eng a khawi lai ber mi hi nge a nih dawn tih kha ka hre lo a ni. Aw a a hmun hi a zau ang reng a. Aw. Khami han zawn dawn chuanin hriat sa a nih chawt loh chuan ti rawh. Aw. A kua tam si a. Aw. A ka ti laia kha a buaithlak reuh mai thei a. Eng pawh ni sela eh tikhan a nih leh tui a lo lian ta. Hemi lung mak kan han tih ho ah hi a chim phah em? Hi a then hmun thum then a hmun hnih ang hi chu chim niin kan hria maw? Helai a sang na lai tak hi chu a chim pha lo deuh in kan hria. Helai lo chim hi chuan tunah tui dang chhuah kan awmna hi a thlang lam ho dawr an awmna dawr phei vel khi chu a chim pha niin kan hria maw? Chuvang hemi vang nge ni a A vai vai chuan a chim lo a ni. Aw a nih chuan British hun lai a nih kha chuan sangkhat sariat sawmkua tih bawr vel leh sangkhat zakua sawm sawmhnih tih bawr vel kha a nih a rinawm ta a ni. Chuta tang chuan ih khatih hun lai kha chuan nangni pawh in rawn hre pha chuang lo vang a, i hriat phak chinah emaw Pi leh pu te ina an sawi danah emaw heti lai lung mak tih kan han tih ria chin hi a lung awm danah hi danglamna a nei ve tawh em? Danglamna thenkhat chu hei tuina thingluang lian pui pui lo len khemina lo sawh bal tawh te Thenkhat hi chu a ti danglam hi chu a awm a la tam mai. Tui lian avangin. Aw tui lian avanga lung leh lung lo in thawng tih te, thing luangna lo ti palh te, hetiang te pawh tam tak che tawh te chu an awm. Mihring in a va tih danglam ah hi chu a awm lem lo hian maw? Mihring in a tih danglam hi chu a awm chuang lo. Keimahni helam. Mara district ah Lungdar MTP te Tuitezawl lamah YLA te hi eng nge hetiang lamah hian rilru kan nei vak lo nge ni a cheibawlna lamah leh eng eng a thlirna in tih emaw han chawlna khatia han ruahman dawn pawhin Beng vanga em em awm lo vang hianin mipuiina an hlut ang tur hi an hlut lo zawk niin ka hria maw? A pui hi chu a pui tham khawp thung ka hria. Ni e, i sawi kha dik chiah. Tin, heti lai hmun hi a zuk hla deuh hlek a lawm tlai atang te pawh hian. Pawh ni sela ti hian cable TV te kan han ti chhuak ang a, kan beiseia chu Lai district mipui hian he khawvel hmun dang awm miah lo a hi hlut ila kan duh ta a ni. Chumi anih vang chuan. Vawimia te pawh hun kan han buatsaih a ti hian tichuan heng te pawh hi kan han ti chhuak anga kan inzirtir chho zel na tur a ngai ta ila Lai district mipui te pawhin heti lai hmunah hi kan hlut a pawimawh a tin kan lo hmu duh a kan tlawh a nih pawhin heti lai hmun ti chereu zawng ni lo hian a mawina zawk lamah hi kan theh darh a pawimawh a ni. Hei tunlaiah social media te chak tawh a, WhatsApp te Facebook te account kan nei deuh ber fur hlawm a ni. Chungah chuan he hmun danga awm miah lo lai district ina kan nei hi lai district mipui ten kan theh darh a, a mawina hi nasa leh zuala kan chawi san a pawimawh tak zet a ni tih kha kan han sawi duh bawk a. Tichuan a ni leh heti lai hmun a hi eng nge ni a hruite zawl te tui dang te engtia humhalh dan bik emaw eng emaw nangmahni khua inah in lo kalpui ang a dan ang deuh ah hi in nei ang. Ni chuang lo hemi hmalakna hi chu maw kan nei chuang lo a amaherawhchu sawi hi chu awm tawh a helai lungmak hi district hrang hrang atanga lo kal lo en tawk an awm tawh a. Engtin nge hma la ve ila a tha lawm mi tih erawh chu uai lehlam atang chuan a awm tawh a ni. Chuanin kan vaneihna riau chu hemi a lui atang hian a lui atangin lehlam ral hi Mara district a ni mai a. Heti hian a lai district ang hian hemi lungmak kan ti mai ang chu a awm ve lo ang tluk a ni. Hi hi lai district ina kan vaneihna tak pawh chu a nia maw? Ni e, a dik chiah. Heti lai Mara ramah te tilai hnai vai pawh sawi ta ila a lai district chhungah hrim hrim pawh hian hei lui eng emaw zat kan nei a, pakhat mah hetiang hi awm lo a ni. Chuvang chuan nia nangni te pawh kha ruahmanna te in han nei chho zel turah ngai ta ila. Heti lai hi kan hum hal a, a rawn tlawh tur te pawh mumal deuh taka in lo kal chho pui a kha a pawimawhin a rinawm a. Tichuan a ni leh kha lawngin kan kal ta tuite zawl atangin minute 45 kan chuang a, midang an lo kal. ta a, keini chu thu hran ni ta sela. Hemi panna turah hian lawng chuanna hi pawisa in la thin em? La em em lem lo maw? Amaherawh chu department te thenkhat an nih vang khan a hei ar system khanin an kal ve mai thin a, a mimal a en duh an awm kha chuan. Chuanin district council lam an lo kal kha chuan district council khanin a lo chuan man kha chu ka ti khan an tum ve mai thin a ni. Engzat nge an chawi tlangpui? Hei hi a hei ar zawng a nih chuanin hruite zawl atang hian mi lung mak hi cheng zariat tih khan ta maw? Cheng zariat a ni ta, lawng pakhatah khan mi engzat nge chuang thei? Lawng pakhatah mi 20 pawh ni ta se, tui a tam laiah chuan mi 20 30 kan chuang mai a, chuan zariat tawp a ni mai. A lawng te ah pawh. Aw a lawng te ah pawh khatia mihring chuan thei zat zat kha zariat tawp a ni mai. Aw a lawmawm hle hle mai kan zawh duhna chhan che pawh nia nakinah kan la kal zel dung a khatiang kha lo hriat lawk khan inbuatsaih dan te pawh a hriat theih dawn ta a ni. Tichuan enge ni hemi chungchangah hian han sawi belh duh te nei em? Pathian zara dama kan awm zel ni chuan VC lam atang pawhin helai hmun hi chu nakinah chuan chawlhna buk ang deuhin kan siam ve khi chu ka ring a maw. Tlawhtute han chawlh hahdamna tur. Han chawlh hahdamna tur leh khatia han thut thawmna tur khi chu siam erawh chu kan rilru reng mai a. Hmalak zel te pawh kan tum ang chu. Awle, a lawmawm hle mai hei hun tha tak mai min pe a. Awle hei vawiin nia Lungmak MJA leh Information Department ten kan tlawhna ah hian kan pu tilai District Lawngtlai District a Information Officer Pu Silal Hruaitluanga min telpui thei a kan lawm khawp mai a. Hei vawiin ni pawh a lungah a zuangkai nasa khawp mai a, ani pawh a ha ang tih kan ring a. Hmarawh chu eng nge ni heti lai lungmak chanchin-a hi a hmuh dan te min han hrilh ve sela tin sawi duh dang a nih pawhin kun thawl tak a nei ah ngai ta ila a tha awm e. Aw a lawm awm e. Nia sawi tak ang khan hei MJ Lawngtlai District te leh District Information and Public Relations Office ten helaiah lungmak tunlaiin a lar khawp mai a internet lamah te pawh Kan hmu thin a, Castle of Beino tih ten Mara lampang atangin tiang khan tin helaiah lai tawngin Bawinu tih a ni a, helai chhim tuipui. Chumi chu vawiinah remchang takin kan han tlawh thei a, a lawmawm khawp mai a. Hruite zawl atangin ti hian lawngin kan han chho a, tui lui hnar lamah A hnar lam zawngin lawng pahnihin kan chho a, kan kalkawng te pawh kha han sawi tai la, suar eng emaw zat kan pal tlang a, chungah chuan tui te pawh hei March ni kua a ni a, a kam lam tawh a ni chungin tui a la khauh tha khawp mai a, a kam lam tawh ni vangin kawngah pawh suarah te chuan kal har lek lek te pawn a awm a, tiang chuan a thal chho anga kal te pawh la har telh telh dawn niin ka hria a, chuvang chuan tun hi. A kal duh tan chuan tlawh hun lai tak a ni a, hei aia thal khua han nghah chi kha ni chiah loin a lang a. Tichuan kan han thleng a, hei a hmun a nuam khawp mai a, mawi khawp mai a, lawng atangin lung kan han thlir a, mit a la em em a ni. Hemi a lung han design vel hi ti mai ila, luiina, lui tuina rei tak hetia a lo rek tawh nge ni a, mihring kut hnu nge tih chu A keini chuan kan hre lo a, amaherawh chu a mawi ze hrang hrang a nei a, a mawi em em a. Tiang chuan a zau tham a, a lian tham em em bawk a. Kan han chhuak a, hei a lung chungah kan han vak vel a, hahthlak pawh a hahthlak khawp mai a, kal vel pawh tiang chuan a pui hrim hrim a, han vah vel pawh a hahthlak tham a. Mahse a chung atang hi chuan duhthusam hian a mawina hi a lang chiah lo zawk niin ka hria ka hmuh danah chuan. Zau deuhin a lung chi hrang hrang kha mit thim tlin tawk kan tih ang deuh khan hla deuhah chuan a lang a, amaherawh chu a mawina tak tak a zia leh tih te lui dunga a inrek vel han thlir tur chuan lui dung atanga thlir hian a mawi zawk maiin ka hria. Tiang chu a ni a, hei a pui khawp mai a, min an la tlawh pawh zen zen loh a khualzin helai district atang pawha kan la tih lar vak lo hi a ni a, hei hi tourist. attraction atan pawh hmun tha tak tur niin a hriat a, tiang hian tih lar a vawrh lar theih ni se chu mi tam tak khualzin hlip thei tur a ni a. Tin, keini chuan kan hre ve vek lo a, amaherawhchu helaia a hria ten an sawi danin history te pawh a nei a, tun hmaa lal te lo khawsakna Lalnu kulh tih pawh kha a ni reng a, khami a nih avang khan vawrh lar thiam chuan khualzin te pawh hip tak tur niin ka hria a, hei hi tih lar a. Midang khualzin hip nana tangkai taka hman theih tur niin ka hria a, vawiinah kan tlawh chhuak thei leh helaiah Skynet lam atanga mipuiten an lo thlir theih tura kan ti chhuak thei tur pawh hi a lawmawm ka ti khawp mai. Umm a nih leh nichin khan Hruitezawl VCP kan han kawm a, a nihna a sawi danah khan nichina i sawi ang khan heti lai hmuna hi Engtikah maw chuan mi tam takin an la rawn tlawh ang a kum khatah tikhan a indawtin an la rawn tlawh zut mai thei. Chumi atan chuan lo inbuatsaih lawk an tum ta a ni. Heti lai hmunah hian khualzin te leh heti lai tlawhtute chawlhbuk te pawh siam an tum a. Tin, mumal takin ruahmanna te pawh UILA te nen VC te nen khatiang khan Ruahmanna siam an tum chho ning ka hria. Khati lai te kha han comment i duh em? Aw nia, khatianga lo inhma khuah theih kha a tha khawp mai a. A chan chu tihian han vawrh larin mi in rawn tlawh tum ta sela, a kalna tak tak pawh a lo harsat khan helai hmun a neitute tan tak pawh khan eng emaw mualpho thlak kan ti dawn mi khatiang thil kha a ni thei a. Chuvang chuan helama a thuneitute tan pawh Ngaihven zui a, tourism kan promote tak tak duh nih chuan khualzin lo kal ta se engtin nge kan lo thlen thei ang, kan lo accommodate thei ang. Helai hmun hi rawn thleng ta se an tan riahna tur hmun te, khatiang inkulhna tur hmun te kha lo buatsaih lawk kha a tha khawp mai a. Chutih rual chuan han sawi tel ka duh chu khualbuk te han neih kha a tha em em a. Chutih rual chuan hei lui kam a ni a. Khuarel thil ngaina mi leh a adventure lampanga tui mi te tan chuan khatiang a kual buk em em pawh ngai lo khan puan in te nen ken a han riah a, han helai hmun vela hun han hman hi a nuam dawn viau in ka hria a. Chu chu helaia tourism promote kan tum kan tum a nih pawn khati zawng deuh khan a khuarel thil A nihna lampang chawi vul deuh tur zawng khan kut thlak ni ta se duhawm khawp mai a, helai a hmun hma hlutna ti bo khawp leh ti chhe khawpa kut thlak te kha thil hlauhawm tak a ni a, a kalna te hei aia tha te chuan ruahman theih te chu ni se thil duhawm tak a nih rualin he a lung a hrim hrima hi a nih dan tur a nih dan pangngai dik tak ti hmelhem loa Hma lak theih kha ni se a duhawm khawpin ka hria a, chu chuan a hlutna pawh a ti zual a, a ti pung anga a humhalhna kawngah pawh khan theihtawp chu a hma lak theih a nih zawk kha a rinawm a, chutiang tur pawh chuan hma la thei se a duhawm a. Tichuan helai hmun a kal duh te tan nichina ka han sawi tang ang khan puan in te nena ha han riah luh kha a nuam dawn em em a, hei zaninah pawh keini pawh riah tum kan ni lem lo a. Helai hmun kan thlen hnuah riah te pawh chak awm hle mai a tih te kha kan han sawi kha a ni a. Chuvang chuan helai hmun kal tur te tan pawh riak tura helai a bul vela puan in han kai a zan hun han hmang hman phei kha chu a nuam leh zual viau in ka ring a ni. Awle, Pu Hruaitea, thu tha tak mai min hrilh a, khang te kha Council sorkar te leh heti lai lo thlirtu te pawhin kaihhruaina tha takah hmang thei ta ila a rawhmawm ngawtin a rinawm a. Tichuan hei kawng te a tha lo a, motor ah thui tak tlan te a ngai a, keini pawh heti lai hmun kan zuk thleng thla tlai deuh a, chuvang chuan hun rei tak kan hmang thei lo a, a pawi kan ti em em a ni. Khati zawng kha lungmak chungchanga report kan han tihchhuah theih te a ni e. Heti lai hi nichina Hruitezawl VCP in a sawi ang khan kan han let leh a, Lalnu tukverh a awm e an tih a kha kan han zawng deuh a, ah tihian lung bangah hian Lalnu tukverh kha a awm an lo ti thin a, marawh chu eh VCP chuan a lo chhe tawh a ni a ti a, a khawi lai tak hi nge keinin kan hmu ve an la hmu bawk si lova, chutiang chuan. An lalnu tukverh te pawh he lung bangah hian Ngaihruatna te pawh a ni maithei a, a lo awm thin a ni awm e.